Welcome to PC Shah's channel. Tunge ka nih? Ziaktu HC Lalrinzuali. Class neih loh lai te ni bawk a, school chung zawlah chuan nilum aiin ka thu a, January khawvawh lai ni bawk a, nilum ai pawh nuam kher mai. Ka nuin min lo call a, school bana damdawi lei haw turin min rawn hrilh a ni. Ka nu nena kan inbiak lai chuan thawm ri deuh nuai nuai ka hria a, kan inbiakna chu ti tawpin ka chhuk ve nghal a. Naupang ho leh zirtirtu dangte chuan lo phusa nuai nuai a, kil khata Zamtei te thian dun lo ding khur zawih zawih ka hmuh phei chuan ka hrilh hai zual khawp mai. Sarzuala ka hmuh ve leh, Sar enge thil awmzia? tiin ka zawt ta a, ani chuan, Siamtea school thlangah khuan thiin an hmu a, a ti ta mai a, keipawh ka chi ai nghal vek. Kan headmaster chu phone be mawlh mawlh chung hian kan lam panin a rawn phei a, Aw, awle, kan lo awm tir ange, tiin phone chu dah a. Police an rawn kal dawn a, ruang lo khawihsawn lo tur leh naupang tumah lo la haw tir lo turin min rawn ti a. Naupang ho in classroom ah theuh luh tir ila, chumi zawhah keini staff room ah kan lut khawm nghal dawn nia, hmanhmawhin a ti a kal leh nghal vut a. Kei chu ka la bang bo hle, mahse thil inzawh chianna hun a awm rih lo avangin class nine ho chu ka ko khawm vat a, an classroom ah chuan ka luh tir ta vek a. Tuna boral ta siamte pawh hi class nine zirlai a ni. A thiante ho chu nin sut faih faih hlawm a, sawi mai tur pawh vang khawp mai. Tihian tumah chhuak lovin lo thu ula, police an rawn kal anga thun zawt che u nih pawhin tha takin in chhang dawn nia, tiin ka chhuahsan zui ta a. Bengchheng suh u tih ngai reng reng an awm lo, school chu reh thuap a, ni lah chu dul ruih leh nghal. Staff room ah kan thu thap a, ka bula thu Miss Rami chu thil thleng chu zawtin ka hrilh ru sar sar a. Sarzuala class ah khan a awm lo va, school a rawn kal ve ngei bawk sia, a bag te la awm vek bawk nen an zawng kual a, tikhan an zuk hmu ta mai a ni awm e, a ti a. Engtin tak ngen zuk hmuh? tiin ka zawt leh hram a, mahse, min chhan leh hma chuan headmaster zawk a rawn ding ta a, a aw chu thianin an ngawi deuh vang vang phawt a. Vawiin thil thleng chu rap thlak hle mai ti rawh u, mang lamah pawh kan la man ngai loh a takin kan tawng mek chu ni si a, a lan danin Siamte hi thah ngei niin a lang a, amah hi hostel a awm niin a chhungte pawh hrilh hriat an ni tawh ni. Police lam pawn lo kal mek a, tunah hian Sarzuala leh Sarjona ten a ruang an awmpui. Police te pawh puitling takin kan lo hmachhawn ang a, a titu rang taka man chu a nih theih nan kan tang tlang vek tur a ni. Tiin Siamte chu a hrawk a zai ni ngei a lan thu te chu sawi a, ka lo ṭim uai uai thei. A ruang pawh chu ka la hmu ve lo va, ka hmu chak lem lo bawk. Naupang ngawi chawi leh nungchang ṭha tak kha a ni a, chutia rawng taka an thi thut mai chu a nu leh pa leh chhungte tan phei chuan a va na dawn tehlul em. Ka mittui a rawn hnam a, ka inhru nghal mawlh mawlh mai. Reilote ah police pawn rawn thleng a, an rual chuan rawng awmna lamah kan chhuk thla ve a, ka tha te pawh khur der der. Hmu hreh hle mai la hmuh ve ngei ka duhna chuan min hneh zawk a niang chu, school thlang ti la, a hnuai ni mah zawk ang, chu lam pan chuan ka chhuk thla ve ta a. School building ban pakhat thim deuh reih ruih laiah chuan Siamte chu kawi sawi zet hian a lo mu a, a thisen a chhuah nasat lutuk avang chuan a hmel pawh hmuh hleih theih loh. Ka han hmu ve chiah chu ka uak thawt a, ka chil a rial nghal but but bawk. A uniform te pawh a paw vek a, a tal ve nasa hle tih chu hriat reng mai. Rei ka en theih loh avang chuan ka kalsawn nghal vat a, Miss Rami pawh chuan ka ban chu rawn hmer ngat ngat a. Police ho chuan thil tul ang ten tih zawh chuan Siamte ruang pawh senghawi a ni ve ta a, zirtirtute chu a mal mal a kawm kan ni a, naupang pawh thun zawt nual, mahse an mamawh ang chhanna chun dawng lo a nih hmel. Siamte ruang chun chhungte inah lak niin kan zui ve zel a, a nu leh pa te tap ri mawlh mai kha ni ka benga cham zui ta reng chu. An fapa mal an nghah fak ve niin nitin ram hna thawk chungin khawpuia school tha an lo dah ve hi lo ni. Lainattu leh a ruang thlah liamtu pawn tha hnem khawp mai. Tichuan, Siamte ruang chu an khaw lam panpui a ni a, zirtirtu thenkhat te pawn zui ve mah se a kal lo pawlah ka tang a, ka nu damsam loh lai a lo ni bawk nen kan thlah liam hnu chuan in lam panin ka haw ta zawk a ni. Kan school a thil thleng chanchin chuan Zoram pum a deng chhuak rang hle a, a tuk atang phei chuan social media hrang hrang a luah khat a ni ber. Zirtirtute zinga mi bak an ni lovang ti tawk an awm a, rilru hrehawmin school pawh ni thum chhung kan khar ri ni. Chaw ka ei hlei thei lo va, zanah lah ka mu tha thei hek lo. Siamte ruang ka lo en ve kher kher chu ka inchhir rum rum mai. Kei hi ka lo la insawi ve miah lo va, ka hming chu Zorinsangi niin A Sang tiin min ko thin a. Ka nu leh pa fa neih chhun ti la, an fa lak ka ni. Nausen ka nih lai an lak ka ni vang hian pawl 12 ka zir thleng pawhin engmah ka hre lo va, mahse, tlangkam atanga hriat ka nei avangin ka nu leh pa te chu ka zawt ta tawp a, anni chuan puitling takin engkim min hrilh tlang ta law law a ni. Ka pa chuan, I nu hian nau vawi hni chhiat a, chumi hnu chuan nau a pai thei ta si lo va, Pathian remruat a ni ang, nang hi kan tawng ta che ni. I nu hi i pianin a boral a, i hmel kan hmuh khan kan hmangaih nghal che ni ber. I nuin hmeichhia lo awt leh zel bawk nen, awlsam takin thutlukna kan siam ta kha nia, kan hlimna leh kan innghahna ber i ni ta nih hi. Fa dang pawh nei lei la, nang ai hian kan hmangaih chuang lovang, a tih dap dap lai kha ka hre reng a, ka thinlung hian a pawm thlap bawk a, an rilru tina zawnga awm pawh ka tum ngai hek lo. Darthlalang hma ka din reng lai chuan darthlalanga ka hmel lo lang chu nui ta vur vur mai a, vertherna mitmeng hian min melh run bawk. Mak ka tiin ka rap lutuk chu ka ding khur zawih zawih mai. Chutia hlau taka ka awm lai chuan min rawn kawkin min nuih ta vak vak mai nih chu. Ka bula perfume bur chu laiin darthlalang chu ka vawm keh chhuai mai a, ka harh zui ve nghal bawk. Chu ka mumang mak tak avang chuan ka thlan te chu tla hluam a, ka la ṭim deuh uai uai thei. Ka khumah thuin tui chu ka in khawlh khawlh a, ka phone chu ka hmet eng a, Sarzuala message ka mutthilh san tak chu awm. Zan a rei tawh viau nain ka reply hnuhnawh a, a lo la meng hlauh mai. Ka mangchhia vang ka harh thu te chu ka hrilh a, ka thla pawh muang deuh huaiin ka hria. Ani chuan, Keini pawh kan mu hlei thei lo a nih hi, naupang thenkhat insiamte thla ka hmu ten ten intiphawk lek zo a, hei, ka room a hi then phei chu rawn riak ve nghe nghe, a rawn ti nih chu. Sarzuala hi zirtirtu nih bakah hostel warden in a awm nghal bawk a, thingtlang lam mi ve tho a ni. Mipa ngo lam gentleman tak a ni a, kan inkawm ngeiin phone ah pawh hian kan inbe ve deuh reng a, kan thawhpui dangte dem fiam pawh kan hlawh viau. Kan haw lem lo nain inngaihzawn lam thu chu kan pahnih chuan kan sawi ri ngai miah lo thung. A tuk chu school hawn a nih leh tawh vangin school lama titi zui tur chuan kan inmang tha ta a, mutthilh leh ka han tum ngial na a, a chhuak tawh lo tak zet. Ka phone chu enin YouTube lamah ka lut a, YouTuber thenkhat chuan hostel warden a rinhlelh awm thu thleng thleng chuan video an lo siam hman pek a nih chu. Zuala chu ka khawngaih ang reng hle a, police te chuan tualthat tu dik tak chu man chhuak vat vat se ka ti khawp mai. Chutia ngaihtuahna tam tak neia ka inleh sek lai chuan ka khum mawnga ka dressing table darthlalang chu ka zuk melh leh kher a, ka ngaihbel nge pawh ka hre lo, darthlalangah chuan kal phe vuai ang hi ka zuk hmu leh ta anih chu. Hlauhna chuan min rawn tuam leh ta but but a, ka inlukhup nghal daih. Phone ah Pathian thu te play in ka rilru chu tih danglam luih ka tum tlat a, engtin tin emaw chuan ka lo muhil ve mai aniang, ka harh leh meuh chuan a lo tlai tawh viau mai. School kalni ni tawh tih chu ka hre chhuak thut a ka inperh tho nghal a, choka lama ka nu lo che rak rak chu, Nu thawh ka hai chiang lutuk, school kal angai min kai tho lo a nang chu, ti nang nang chungin ka inphih fai nghal sawk sawk a. Awhaw, in la chawl emaw ka tia lawm, hei chaw ei ka lo siam ang che, han insiam sawk sawk la insiam sai ni ei mai dawn nia, kei chui pa dam lo kan in a chhuak a, ka lo nghak ange, a ti a. School hi darkaw hma thlen ngei ngei a ngai thin a, hma ngai ve thin khawp mai. Ti chung chuan ka nu hian chaw ei lo kal erawh phal ngai hauh lo. School ka thlen chuan ka tlai ṭhel a, hun vawn dik ngai pawimawh mi ka ni vangin ka mood te pawh dik lo deuh va, kha ka mumang phiang sen vang vek kha a ni. Sarzuala chu lo nui var varin tlai teuh ther ther tiin min lo fiam a, thawh ka hai thu ka sawi chuan Miss Rami chuan thawveng fahran hian in inbe rei lutuk aniang chu a lo ti leh hmanhmawh tawh. Kan tih thin danin zirtirtu ho chuan devotion kan nei a, kan headmaster chuan social media lama zirtirtu lam rinhlelh thu tam tak te chu hnual phah nana hmang lo tur leh thu dik chauh lo chu engmah sawi ve lo tur chuan min fuih hlawm a, police lam pawhin hman lak mek reng thu sawi tel bawk. Class a ka lut chu hostel naupang ho chun meng sen ram hlawm mai, zan lama Sarzuala thusawi kha ka hre chhuak zawk. Dik tak chuan class lak pawh a tuiawm rih hlawl lo va, tute mai pawh chu kan nguai deuh bur mai hian ka hria. Lehkha pawh zir em em lo chuan naupang ho nen chuan kan ti ti a ni deuh ber a, reilote chu zirpuiin homework ka pe a, dar a rawn ri zui ve ta bawk. Sarzuala chuan break hunah hostel ah rawn chho ve zuai la, nangmai hreh leh Rami nen pawh a ti sar sar a, ngati nge a nuam lo e a, ka lo ti thung. Nizan thil thleng ka hrilh ang che u, bakah thil hmuh tur che u ka nei, a tih takah chuan a pawimawh nih ka ring a, Rami pawh ka hrilh ve nghal a. Chawhma class pawh phur vak lem lo chung chuan kan zo ve mai a, chhun chawlh dar pawh rawn ri ve ta. Hostel hi school bul deuh mai a nih vangin Sarzuala, Miss Rami leh kei chu kan inzui chho ta hnak hnak a, hostel naupang thenkhat pawh an rawn haw ve sap sap bawk. Sarzuala room ah chuan kan lut a, naupang mutbu pawh lo awm dul mai. Nizana Siamte classmate te ho zawng a room an riah vek thu sawiin a nui kur kur a. Miss Ramila chuan, Ngati nge a, an hlau maw? a lo ti a. Zuala chuan, Hlau e mawle, chu chu nia, dawt an sawi loh hmel ropui sia kei pawn mak ka ti lawm. Chuvang a nia lo kal ula ka tih, thil hmuh tir tur cheu ka nei a, a ti zui a. Miss Rami chu phawk leh khawp mai, Oi ka ti thei lo tiang lam chu, engtin ngen hmuh a, min rawn tlawh ve ang tih ka hlau e, a ti nghal chung chung a, chhun pachangah pawh hawi kual hrek hrek mai. Sarzuala chuan, Anmahni inzawt dawn nia, lo kal ru, tiin dorm lamah min hruai a, naupang ho pawn lo awm nual a, mak tih hmel deuhin min lo en ha hlawm. Khum pakhat lo inphah tha thlap bulah chuan min dinpui a, hei Siamte khum chu nia, a boral ni khan engkim kha ni deuh nuai si a, bungrua pawh engman la rawn la lo hrim hrim. He lama chhungten zanin tlai hian rawn lak an tum a, chuvang ania ka entir duh che u, tiin khuma puan pante lo inphah chu keu a, khumah chuan thisen a lo kai nuai mai nih chu. Siamte ruang kha a khumah hian dah ni lo hrim hrim a, he thisen hi engtia lo kai ngawt nge nih ka hrethiam lo a ni, a ti zui a. Miss Rami chuan ka banah min rawn kuah nghal chung chung mai. Thisen chu bedsheet ah chuan a kai nei nuai a, a thar lam hmel em em lehnghal. Kei pawh chuan mak ti takin ka en reng a. Chutih lai chuan Zuala chuan, Zothan ka room ah lo kal lawk teh aw, tiin rawl thar pakhat hmel fai ving veng chu ko a, Sir Zuala room lamah chuan kan let leh ta hlawm a. Zothana chu kan hmaah chuan a ding a, Sir Zuala chuan, Nizan khan dawt in sawi miah lo maw? I thianten nang hi a hmu chiang ber tu niin an sawi che a, a han ti a. Zothana chuan, Aih, dawt kan sawi lo Sir, tiin a lo chhang a. Hetiang thil hi chu dawt sawi emaw fiamthuna chi ni lo a nia aw, ka lo ti ve bawk. Sarzuala chuan, A nih engtin chiah maw i hmuh a? a tih leh chuan Zothana chu thaw hak a, a sawi chak hmel vak lo khawp mai. Nizan khan ka thianten mut vek hnuah pawh ka muhil thei lo va, chuan ke pen ri ang deuh deuh hi ka hre leh thin a, ka hawi kual lahin tumah ka hmu ngai si lo. Chutih lai chuan ka la hlau chuang lo va, a hnu deuhah chiang deuh hian ka hre leh a, Siamte khum zawn velah khan a tawp chat a, ka va hawi phei chuan Siamtea khuma thu ka va hmu ta a ni. Light chu kan off vek tawh a, mahse, pawn light rawn lut khan a hmel tak kha chhun a, ka hmu chiang khawp mai, a thisen te pawh ka hmu vek, a ti a, Miss Rami lo check tlak tlak mai. Kan ngawi thap a, a hnuah Zuala chuan, I thiante pawn an hmu ve ni lawm ni? a lo ti leh a, Zothana chuan, Umm, khatia ka hmu thut kha ka ṭe deuh thawt a, ka meng tin hriat khan ka thiante pathum vel an rawn tho chhuak ve a, An mut hmun atangin an lo hmu ve vek a, thawm an chhuah ngam lo a lo nia. Mahse, chutia kan rik deuh laih laih lai chuan a lo bo leh daih a ni, a ti leh a. A hmelah chuan dawt sawi hmel a pu si lo. A thusawi chu mak ka ti ang reng khawp mai a. Tun hmain thlahrang vel hi ka awih loh bakah a buaipui pawh ka buaipui ngai lo hrim hrim. A nih leh a khuma thisen kha ka lo ti leh hram a, Zothana chuan a chil lem khalhin a hma chuan a khumah khan thisen a awm lo hrim hrim a, tukin zinga khum kan va en khan thisen a lo kai ringawt a ni, a ti leh a, Miss Rami chuan Ehe dar a ri dawn a rawn ti ve bawk. Zuala pawh chuan Zothana chu kal tir a, keini pawh school lamah kan let thla leh ta a ni. Ka school bang chu ka chau nghulh mai, ka khua te chu sik ni maiin ka hria, thutthlengah chuan ka thu zui hnawk a. Ka pa chuan, I va chau awm ve, a lo ti var a. Chau em em lo ve, ka ti thla ve mai a. Mahse, ka nun min rawn hmuh ve chuan, I hmel chu va dik lo ve, i khua sik em ni? tih pahin ka pang a rawn dek a. Ehe, i sa vur alawm, damdawi ka va la ange, tiin hmanhmawh takin a phe nghal a, nute nge nge. Vawtin min rawn man a, damdawi ka ei zawh chuan inthlak pawh inthlak lo chuan ka mu lut tawp a, ka tlun zui ti tih nghal. Ka nu ka au a, puan chuan min rawn khuh belh a, ka pa chuan damdawiin pan a rawt leh nghal chuk chuk tawh. A ho lutuk khawsik satliah nih hi, tiin ka hnial tlat a, min ti lui em ta bik lo va. Ka damdawi ei rawn thawh chuan ka muhil leh ta bawrh bawrh a, mumang ka nei leh pek, keimah bawk chu. Kawngpui thim reih ruih leh reh zetah hian ka lo kal hnak hnak a, ka hnunga min zuitu chu en tuma ka hawi let chuan keimah ang chiah, ka thawmhnaw ang chiaha hian min lo zui ve reng a nih chu. Chutia ka va hmuh ve leh chuan ka lam pan chuan a rawn tlan ta thut mai a, kei pawh hlau thla barin ka tlan ve nghal chiam a, ka lo rum nasa deuh a niang, ka nu chuan min rawn sawi harin, Engtizia nge i va rum nasa ve? tiin ka bulah chuan a rawn thu a. Ka mumangah misualin min lo um a, ka tih chuan ka nu chu nui a, khawsik mumang a nih chu, Tiin ka pang chu rawn dek leh a. E, i pang a dai duk tawh mai, chawi ei pe ang tiraw? Hlim sang hian a ti a, ka lo bu nghat nghat a. Ka zuk siam ange, tia min chhuahsan mai a tum chu ka hlau leh ta deuh tlat. Nu min lo nghak rawh, tiin ka um chhuak vat a, chawi chu kan zuk siam dun ta a. Ka nu leh ka pa bula ka awm hi chuan ka thla hi muang hliah hliah a, mahse, a ruk tak chuan zan hun chu ka huphurh ru tak zet. An bula han riah ngawt lah tlawmah ka la ve deuh si. Rei fe chu TV en pahin kan titi luam a, thingpui te kan inleh hnu chuan mut a lo hun tawh mah mah. Hreh ru tak chung chuan ka room lam chu ka pan leh ta a, ka nu chuan, I khua sik leh chuan min lo kai tho rawh aw, tiin min au zui a, ka khua te chu rawn sik leh se ka ti rum rum hial. Mahse, mak tak maiin tui takin ka mu a, mumang pawh ka nei miah lo a nih chu. Ka phone riin min ti harh a, Sarzuala a lo ni. Zing daruk a la ri lo deuh va, inkawl nan chuan a la hma khawp mai. Mahse, chutiang hunah chuan vawi khat mah min la call ngai si lo va, a pawimawh ni ringin phone chu ka la ta a. Hello ka tih rual chuan, I la mu ni maw? Mahse, a pawimawh bawk sia, a rawn ti a, ka hlauthawng leh nghal der tawh. Mu e, a la hma em hi, enge ni ta? Tho phang aw zeta ka tih chuan Zuala chu ngawi deuh vang vang a. Rilru hah hmel zet a thawk a lak hnuah a mak khawp mai, tukinah Zothana kha boral a, a rawn ti nih chu. Ka mu lai chu ka tho nghal awt a, thawm pawh ka dim hlei thei tawh lo. Engati nge engvangin ka ti nghal chul a, Zuala chuan, Dar nga hi kan thawh hun a nia, a tho mai lo a, a thianten kaihthawn va tum kha thiin an va hmu ta a ni. A nghawng hrui a rehna hnu hma ni awm takin a duk kual ruih a, hei, Police leh yma hruaitu lam te, kan pu ber te pawh rawn thleng tawh a, i rawn thlen phei ve vat a ngai, a rawn ti a. Engmah pawh ngaihtuah chiang lo hian, Aw le, ka rawn kal nghal ang, tiin phone ka dah ta a. Ka nu leh pa chuan lo tho daih tawh a, ka pa chuan, Enga ti chel chul nge ni zing kar karah? a lo ti a. Ha nawt bawrh bawrh chung hian thil awmzia chu ka sawi zung zung a, anni pawh chuan thil thlen dan chu rapthlak an tiin mak an ti ve hle a, ka nu phei chu tap lo chauh a ni. Ka insiam zo ka kal tur chu thingpui in phawt la tiin ka nu chuan min au zui a, ka hman lo thil ka ei mai ang tiin ka scooter ka ti nung a, ka tlan liam zui nghal a. A hmun ka va thlen chuan naupang pahnih leh police te, kan pu leh midang te chuan lo awm khawm laih a, mak deuh mai hian an vai chuan chik zetin min lo melh thap hlawm a nih chu, ka awm an ti nuam lo lek lek. Va sawi tur ber pawh hre lo chuan Zuala bulah chuan ka ding kawi sawi ve ringawt a. Chutah police pahnih te chu inmelh ralin pakhat zawk chuan heti hian a ti ta a ni. Miss hei in school ah a vawi hnih nan thil duhawm lo tak mai a thleng leh ta si a, a hma ang bawk khan thu kan zawh fiah leh vek cheu ngai dawn a, station lamah min rawn zui a ngai ang a tih chuan ka lo bu nghauh a, mahse an awm dan chu mak tak zet, min melh dan chu dik lo tlatin ka hria. Ka ngaihṭha thei thlawt lo chuan Zuala chu ka pawt hrang a, min zui dawn chuan police ho chu a va mitmei hram tih ka hmu reng. Tichuan min zui ta a, engmah pawh sawi hmasa lo chuan, Ngatinge tikhan min lo en ṭhap hlawm a, thil dik lo a awm chiang mai, min hrilhfiah teh, ka ti thawr a, Zuala chu ngawi vang vang mai. A hnu deuhah chuan ka hrilh cheng a, mahse, engmai ti lang rih tur a ni lo aw, a ti sap a. Aw le, sawi vat mai teh eng thil nge? ka lo ti sek sek a, Zuala chuan, Nizan ti la, zing lam a ni tawh zawk mang chu, naupangin hostel chhung an hmu che niin an sawi a, hetiang thil hi thleng leh ta bawk si a, rinhlelh loh thei ni ta lo a ni, a ti ta mai a, mak tih vangin ka tlu lo chauh. Enga? ka ti vak a, ka hamhaih vek ka tawng zui thei lo. Nizan te chuan ka nuam sam lo va, in atangin khawiah mah ka chhuak lo. Zual, nang pawn min ringhlel tihna maw? Harsa tak chuan ka ti a, Zuala chuan hrehawm a tih hmel tak zet. Ringhlel lo ve, mahse dan anga thun zawh ve che ngai a, a ti chuai raih a. Minute rei lo te kal ta a, engmah ti lang lo tura ka intiam chu ka hre zui tawh lo. Naupang pahnih chu ka va pan a, nizana min hmutute chu nangmahni hi maw? Ka va ti tawng a, ka aw chu khur der der, ka inthunun thei lo lek lek a ni. Chutah kan head chuan naupangte chu rawn pan vatin, Miss, chhui chian tur chauh a la ni a, inthunun teh. Naupang chungah phei chuan ṭuan hauh lo la ka duh, a rawn ti ram hmak a. Ni lo sir, khawiah mah ka chhuak si lo mak ka ti em a ni, min hmuh dan ka hre duh mai chauh alawm, ka ti a. Chu veleh police chuan, A nih mama, nizana in room a rawn kal in hmuh chu in miss ngei hi maw ni a? a han ti a. Naupang pahnihte chuan bu nghauh mai. Engtin chiah nge in hmu a? a ti zui leh a, a lian zawk chuan zung turin Puia hi ka kai tho va, mahse kan thawh hmain kawngka lama ri rek rek kan hria a, ngawi rengin kan ngaithla ta a, tu emaw rawn kal phei ri kan hria a, a en vak loh vangin kan hmu thei mai lo va, mahse kan khum zawn a rawn thlen khan a rawn hawi deuh va, chiang takin kan hmu ta a ni. Miss Asangi chu enge rawn tih le tiin Puia chu ka hrilh ru deuh a. Kan thawm chu hria niang a ding chat a, kan khum lam chu rawn hawi leh a, chutah chuan a hmel chu kan hmu chiang lutuk, an sam te pawh inang vek. Kan hlau a, kan tawng tawh lo a chet pawh kan che ngam tawh lo, a ti nih chu. Kan school naupang ngei thusawi ka hriat chuan ka ni deuh muai a, ka bula thutthleng ah chuan ka thu hnawk mai. Midangte chun ngawi thup a, kei pawh insawi tur ka hre lo. Ka insawi fiahna chu awiawm dawn loh lutuk ti lang vek tawh. Chutah ka mumang kha ka hre chhuak thut a, ka ding hluai mai. Tunge, tunge keimah kha? tia ka phun sep sep chu ka thil hriat hnuhnun ber a ni ta a ni. Tawng ri deuh bal bal ni awm tak chu ka hre rei ruai a, ka hre fiah telh telh a, ka pa tawng a ni. Tuna dinhmunah phei hi chuan engmah min zawt rih lo ula ka duh, chiang takin a dam loh thu te, ina awm thu te ka hrilh cheu kha. Kohhran upa ka nia dawt ka hrilh duh cheu in ring em ni? a ti bawrh bawrh a. In mutthilh hnuah pawh chhuak se in hre dawn lo asin, titu chu kan headmaster aw ngei a ni tih ka hre bawk. Zawi muangin ka meng diar diar a, ka khaw hmuh chu phe ruai mah se a rawn fiah ve telh telh a, ka awmna chu damdawiin a ni tih ka hrethiam nghal. Ka kut vuan rengtu ka nu chu ka en a, kunin a mittui a lo hru mek a, Nu, ka tih chuan a rawn dak chhuak vat a. Oi Bawihtei lo harh tawh ni maw? Bawiha pa, Bawihi harh a nia, a ti nghal chel chul a, ka pa pawh ka bulah chuan a rawn thu ve vat a. Kan head pawh chuan min rawn pan hnaiin, I tha em? a rawn ti a, kei chuan, Ka lu la hai deuh, engtin nge ka awm a? tiin ka zawt let a, ni khaw hre lo ka awm dan leh damdawiin a min phur dan te chun sawi a, kei chu ka lo mai mi chhing leh daih. Ka bekah ka mittui chu luang thla ngiai ngiai a, Bawi, tawngtai lawk ang aw, tiin ka pa tho va, Pathian hnenah engkim a thlen vek a, a thlamuan thlakin ka hahdam sawng sawng hialin ka hria. Ka pa chuan min hawsan a, ka nuin min riahpui dawn a, kei pawh ka tha, a tukah chuan damdawiin atang kan chhuah leh nghal mai pawh ka ring. Mahse, zanah ka muhil thei leh pek lo va, ka inngaihtuah nasa khawp mai. A chang chuan keimah leh keimah chu ka inring hlel lek lek a, ramhuai ka pai anga, chu chuan keimah hmangin thil a ti niang tih rilru te ka pu a, mahse, thil ni thei niin ka hre bawk si lo. Naupan lai atanga Pathian thu a enkawl, tun thlenga kohhran leh tha laiah pawh thei ang tawka inhmang ve kha ka ni a, mipat hmeichhiatna kawngah lah ka fihlim vek bawk. Engtin nge kan school naupang pawi sawi hlei lo chu ka thah rih ngawt ang? Chutia ka rilru insual buai lai chuan ka zun chhuak chuan min rawn tur ut ut a, zung turin ka thu chhuak ta a. Chutia ka thu chhuak chiah chu kan awmna cabin kawngka glass chinah chuan tu emaw hian min lo en reng mai nih chu. Ka nu lah chu mutui ngang mai si. Chutah ka thin a rim deuh ta thut a, ka theih tawp a chaking kawngka lam chu ka pan a, Tungei nih? tiin ka au zui nghal bawk. Kawngka chu ka hawng a, tu emaw chak zeta kal liam tur chu ka va hmu hman. Hmeichhia ni a, a pian phungah chuan kan inang khawp mai. Ka han um zui vat a, mahse ka hmu zui ta lo va, cabin a ka let leh chuan ka nu chu lo mang ang khawp mai. Bawi khawngaih kal, a lo ti he hu a, thaw hlawp hlawp chungin thil thleng chu ka hrilh ve nghal a, ka zun chhuak pawh chu reh vekin ka hria. Ka nu chuan engmah sawi lo, a mitmeng atang erawhin thil tam tak a ngaihtuah tih hriat theih. Kan mut chu chhuak lo telh telh a, ka nu nen chuan kan meng ta reng a. Zing lam dar thum velah chuan thawm ri nuai nuai kan hre leh ta phut mai. Ka nu nen chuan kan hawi tang hra mai a, hospital a thawk te chu hmanhmawh hmel zet hian an vei suau suau a, an inau deuh chul bawk. Ka nu chuan, Tikhan lo awm rawh kan va en chhin ange, tiin min chhuahsan a. A hnu feah muang chang hian a rawn lut leh chhat chhat a. Eng thil nge thleng a nu? ka lo ti vat a. Ka nu hmel chu dik lo, lungngaihna rit tak nei hmel hi pu. Chutah ka zawhna pawh min chhang mai lo chuan khumah chuan a rawn thu a, chik zeta min en chung chuan, Gate bula security guard tha ni leh tawh, a ti sap a, ka thin a phu nghal dawt dawt mai. Keimah chuan chhanna dang a awm lo, nizana ka hmeichhe hmuh ngei mai kha a ni. Engtin ngen tha a va mak ve? ka ti ringawt a, ka nu chuan, Chemte vi nia, chemte pawh la bur vu mai, police an rawn thleng an buaipui mek, tih pahin kawngka chu va khar tha leh a. Bawi, nizang khang khawiah ngei kal a eng thil ngei tih? a ti ta a, ka nu mitmengah chuan engkim ka hrethiam. Nu, nang pawn min ringhlel tiraw? Ka chhuah chhan chu ka hrilh vek che kha, ka ti a. Ka nu chuan engtin mah min chhang lo, a phone chu la in, I pa kan be lawk ang e, a ti a min chhuahsan ta daih a. Room chhungah chuan ka vei tawn sek mai, ka rilru chuan ka tawngtai mawlh mawlh bawk. Ka sa hut hut a, ka thin a rim ṭun a, tih theih lah ka nei der si lo. Ka nu chu bo vang vang hnuah rawn let leh in, I pa pawh rawn phei mek, tih pahin eng eng emaw chu a bag ah chuan khungin a inrem fel mawlh mawlh a, kei chu tawng pawh ka tawng peih tawh lo. Ka rilru chu ka be mawlh mawlh a, mahni inrinhlelhna bawk chu rawn lian leh. Tunge ka nih, kei hi tunge ka nih? tiin ka phun mawlh mawlh a, chu veleh ka nu chuan min rawn hnaihin, Zorinsang! a ti tuar a, mahse ka nu pawh chu ka en lo. Ka a mai dawnin ka hria a, ka mitchhing khumah chuan ka mu ta tawp mai a ni. Ka pa chu rawn thleng a, police in an rawn zui lut bawk a, mak ka ti lo, ka lo rin lawk ang ngei a ni. Ka pa chuan, Hei ka fanu chu nih hi, tiin min kawk a. Pa, tiin ka pa chu mittui tling piau hian ka lo en a. Ka pa chuan, Thu zawh fiah kan ngai leh ta nih hi, zep nei hlek lovin engkim i sawi dawn nia, i dikna chin apiangah chuan i pa hi bulah ka awm zel ang, i dik lo a nih erawh chuan i tuar mai tur a ni, a ti chang fak a. Ka nuin engkim a thlen tawh tih ka hria a, sawi buai tul ka ti lem lo. Doctor te leh mi pawimawh dang an rawn lut a, ka dinhmun ten en fel leh hnu chuan station lamah hruai phei ka ni leh ta. Kan chhuah dawn lai ka nu khuma hmai hup chunga tap chu ka va hmu a, a na ka ti tak zet. Ka pa erawh chuan min zui a, kei chu ka tawng tawh lo hrim hrim. Police ho chuan an thiam ang angin min dawp a, min thlem ti tih bawk a, ka ti ni lo tih bak chu engmah sawi ngaihna ka hre lo. Chutah police hmeichhia chuan ka hmaiah min rawn beng ta sawk a, Kutthlak ka tawrh vawi khatna a ni bawk a, min benna ai mah chuan ka thinlung chu na zawk. Sawi tha mai mai rawh, nang lo rinhlelh tur tum an awm lo. School naupang thihna pawh khan i inhnam hnawih ngei a ni tih kan hre vek a nia, a ti chang fak a. Ka rilruin Pathian chu ka au va, min dinpui turin ka mamawh ngawih ngawih, mahse, a ngawi tlat si. Ni e, ka rinhlelh awm ang tih chu ka hria lawm. Mahse keimah ni an ngaih kha keimah ka ni lo. Heng thil thleng hi engmah ka hrethiam lo tak zet a ni, tiin nizan lama hospital a ka thil tawn te, ka mangchhia te nen lam chuan police ho chu ka hrilh ta vek a, mahse an awih hmel chiah lo. Lockup ah min dah a, ka pa chuan a haw hma chuan min rawn hmu in, I tang ka tawngtai thin a ka tawngtai zel bawk ang, nang pawh lo tawngtai ang che aw, a ti a. A mita mittui tling chu ka hmuh hmaih lo, ka bu nghut ringawt a. Ka pa kal liam tur chu ngawi reng ka thlir a, ka rilru na vawng vawng mai a ni. Ka lu lah chu na em em a, ka ngaihtuahna buai lutuk vang a nih ka ring. Ka hun tawn mek chu mumang lamah pawh ka la man phak ngai loh thil a ni. Ka chau deuh aniang rem leh rem lo chuan ka lo muhil bawrh bawrh a, ka mumangah chuan chiang takin ka inhmu leh ta. Chu nu keimah ni bawk chuan za em em hian min lo nuih leh chiam mai a. Tungei nih nang hi, sawi rawh tungei nih, tiin ka au chiam chiam a, ka in au harh leh ta, police pakhat chuan min lo en reng a, ka au chhuak a nih ka ring. Tichuan police ho chuan thu hrang hrang min zawt a, kei erawh chuan thu ngai bak sawi tur ka nei si lo. Ka chanchin than dan tur te ka ngaihtuah a, Zuala pawhin a lo hre ve ngei ang a, eng hmuhin nge min hmuh tak ang le? Tualthattu mi hlauhawm tia min hre vek tur te nen lam chuan ka ngaihtuah a, ka vanglai nun ve chu tawp ta ni maiin ka hria. Thih daih duhna rilru te chu ka pu ut ut hman a, mahse, min hre chiang bertu Pathian chuan engtikah emaw thudik min hai lansak chu ka ring leh ta zawk a, ka nghak chhuak zo ngut ang emaw? Min ringhlel viau mahse finfiahna engman nei bik si lo va, kei lah inpuan tur ka nei hek lo, min hrehna atang chuan min chhuah tir ta rih a, ka pa chuan patling takin inah min hruai haw a, ka chau tak zet a ni. Ka nu eitur rawn ken chu tlem azawng ka ei ve a, TV en chuan kan thu thap a, chanchin thar an rawn puan dawn chuan ka pa chuan a hmet sawn daih a, ka hriselna leh ka rilru thleng chuan min venpui tih ka hria. Nu khawnge ka phone hi? Ka tih chuan ka pan, phone khawi a ngai rih lo, ka dah tha, a lo ti hmuk a, engmah ka sawi zui ta bik lo. Kan kawngka chu rawn kik dat dat a, ka nu in va hawn sakin Zuala a lo ni. A hmain vawi khat chu rawn leng ve tawh a, tun hi vawi hnih rawn kalna chauh a ni. Ka nu leh pa chuan tha takin an lo dawng sawng a, kei chu enge ka hriat ni, ka lo chiau au lem lo va. Ka bulah rawn thu in, I tha em? a ti sap a, Ngati ngei lo kal? tiin ka lo chhang daih thung. Nui chung hian, I chanchin te ka lo hria ka rawn tlawh che nih hi, haw hma in, a ti a. Enge hawi tumna chhan? ka lo ti ve vat a. School kan khar ri lawm, hostel naupang zawng zawng an inla chhuak vek bawk si a, tih tur ka nei tawh rih lo, a ti a, chung thu pawh chu engmah ka lo hre ve lo. Zuala leng ve reng rawh aw, thingpui te kan lum dawn nia, ka nuin a ti a, ka pa nen chuan an titi luam bawk. Kei chu sofa ah chuan hahdam takin ka thu a, an titi ka lo zawm ve leh zeuh zeuh tih bak ka tawng lem lo. Zuala chuan ka pa hnenah, Kei chu rindan pakhat ka nei a, Asangi hi tu emaw thangkama awk mek niin ka hre tlat. Mi tam tak tan chuan a awihawm dawn miah lo va, mahse chhui chian deuh a thain ka hria, a ti ta a. Ka pa chu ngawi vung vung a, thil hriat chhuah nei ni awm tak hian a tho leh vut a. Bawi nu lo kal lawk teh, tiin an pindan lam chu pan nghal a. Zuala hnenah chuan, Nang pawh hostel atang chuan i chhuak tawh nge? tiin ka zawt a. Zuala chuan, Chhuak lo ve, keimahin ka la riak a khawhar thlak vak loh, tiin a nui huk huk a, ngati nge ka lo ti vat mai. Naupang khan dawt an sawi lo niang thawm a tam emai, zan rei deuhah te hian sar tia min ko ni awm tak te hi ka hre fo va, tin, naupang awmna lamah khan tlaivar zakin tawng thawm a awm thin bawk. Hlauh chu ka hlau lem lo na mak ka ti ve khawp mai, a ti a. Ka ngawih vung vung lai chuan nizan ka mumangah ka lo hmu leh nghal che a, sexy deuhin rawn tih zawmin lai deuh chuan a nui tut tut a, ka lo melh rum hle tih loh chu ka chhang leh chuang lo. Ka nu leh pa te chun pil vang vang a, engen va tia engen sawi kan hre ve der si lo. An rawn chhuah leh hnu chuan ka nu chuan, Thingpui kan lum ange aw, tiin choka lam chu pan nghal a, ka pa thung chuan, Engtikah mawi hawi tum Zuala? a rawn ti ve thung. Zuala chuan, Naktuk lamah te chuan ka haw phei veng chu ka lo ti a, a ti mai a. Ka pa chuan a ngawih vung vung hnuah, La haw lo lawk la ka van ti em? a rawn ti khauh a. Zuala chuan, E, enge ni ta? A tul te chuan haw lo thei tho ve, a lo ti sam ve mai a. Ka pa inkhawi emaw chhuahpui a duh thu te leh eng engmaw thil buaipui a ngaih thu te chu sawi a, a ni pawhin a lo pawm thlap. Kei chu engmah min hrilhfiah ve lem lo va, zawh pawh ka zawt peih chuang lo. Ka rilru chu insual buai nuai nuai reng a, chu chuan min ti hah tak zet bawk. Chutia ka pa leh Zual an titi mawlh mawlh lai chuan ka room lamah thawm bengchheng zet hi rawn awm a, thil tla keh ri chuai hi ang ber. Kan vai chuan kan phawk hra hlawm a, ka nu thingpui rawn chawi phei pawhin, Ehe eng thil nge ni a? a rawn ti ve bawk. Ka pa nen chuan ka room lam chu kan pan vat a, kan hnungah ka nu leh Zuala pawhin min rawn zui ve a. Chutah ka room kan han lut chu ka darthlalang lian chu chhuatah chuan a lo tlu keh darh nuai chu niin ama tlu thei chi ni si lo a, a mak kan ti khawp mai. Thli ten a chhem anga tlu palh a niang, ka pa in lungthlu lo zet hian a ti a, tuman ka pa thusawi chu kan ring tak tak lo tih kan hmela hriat vek tho. Darthlalang keh them te chu kan ti fai a, kan thingpui in tur pawh lo dai duk hman. Thingpui te kan inzawh chuan Zuala pawh haw a, kan mut hma chuan ka pa chuan tawngtaina a nei leh phawt a, mut ka hu phurh ru tawh khawp mai. Ka thut veng veng hnu chuan, Pa, in bulah ka lo riak ve teh ang, ka ti ta thlawt a. Ka pa chuan, I duh thu ni mai lawm, kan thaw lutuk, a ti ve mai a. Chumi zan chuan ka nu leh pa bulah chuan ka mu ve ta a. Ka nu leh pa ten mutthilh hnu fe ah pawh chuan ka meng leh ta reng a, phone khawih tur a awm bawk si lo nen ngaihtuahna bak kawm tur nei miau hek lo le, ka ngaihtuah thui tulh tulh a, ka harh leh ta tulh tulh mai. Ka nu chu rawn che ṭuah ṭuah a, eng ber nge tih dawn ka hre lo, a tho ta nulh a. Rei vak lo ah rawn lut leh in ka pa chu rawn kai tho ve a, kei chu ka muhil der tlat thung. Ka nu chuan hlauhthawn hmel tak hian, Tho teh, vat, harh teh, tiin tawng rin hlau tak si hian ka pa chu rawn sawi a, ka pa pawh enge ni? tiin a tho nghal a. Nichin deuh atang khan choka lamah sawn ri deuh khet khet ka hria a, tunah khan ka va en chhin a engmah a awm lo va, mahse, bawi room ah sawn tu emaw a awm a ti ta mai a, ka thin chu phu leh nghal zawih zawih tawh. Choka lam thawm phei chu ka lo hre ve lem lo va, ka ngaihtuahna kal ding lutuk vang a nih ka ring. Ka pa chuan, I hmusual te hi ni lo maw? a ti leh hram a. Hmusual aw zawng lo, kawngka tlem in hawng atangin ka va hmu lawm. Bawi khumah sawn a thu a, a che miah lo leh nghal, min hmu lo niang, a ti leh a. Ka pa chu tho in thawm dim tak chuan a chhuak a, ka nu chuan a zui ve nghal bawk. Ka hriat chun duh lo a ka rin avangin kei chu ka muhil der tlang ta ringawt a, an thawm chu thaw dep dep in ka lo ngaithla a. An va pil deuh vang vang hnu chuan an rawn let leh a, ka pa chuan, I hmusual mai mai aniang, kan en vek a tum an awm loh kha, a ti nang nang a, ka nu erawh tang na khawp mai. Bawikhuma mutna hnuchuar te kha i hmu na nge? Tlaiah khan keimah ngeiin ka ti mar tha thlap a, chumi hnu chuan Bawikhuma awm leh tawh lo hrim hrim, a lo ti ve bawk. Oi kei chu kan thil tawn hi ka hrethiam tawh lo, a hrehawm emai, tiin ka nu chu tap zui a, ka pa chuan leh ta ngawt thin a, khatin a no zawngin ngaihtuah lo tur kan ti fel thuai ang, Pathian hi rinawm em? a ti nghut a, mahse, an muhil zui ta lo a nih hmel, varṭiahna ka harh chuan an lo tho daih tawh. Ka pa leh Zual an chhuah hlan chuan ka pa in ka phone a dah thatna chu ka zawng a, zawn rei viau pawh ngai lo, drawer chhungah chuan ka hmu mai a. Ka phone chu la in, tui leh ei tur te chu ka nu hmuh loh lai chuan bag ah ka khung bawk a, ka room ah lut in heti hian lehkha ka ziak ta a. Ka nu leh pa te in bula ka awm chhung chuan dinhmun hlauhawm a in ding tih ka hria. A chhan engmah ka hre lo na a, in him nan ka kal bo ri ngai a ni. Ka phone in dah that kha ka la chhuak bawk a, chanchin ka rawn hrilh ang che u. In rilru ti hrehawm zawng ka awm avangin min ngaidam dawn nia, tiin lehkha chu ka khumah ka dah a, ka nu buai lai tak chuan ka relh ru ta a. Kalna tur ka hre lo na mihring hmuh phak lo awm chu tha berin ka hria. Khawpui pawn chu ka pan ve hnak hnak a. Thui fe ka kal hnu chuan kawngpui atanga peng kawng hlui ni awm tak ka hmu a, chu kawng chu ka zawh ta ringawt a. Kawng zim tak kal ngai lohna tih hriat taka chul rep hi ni a. Thui deuh fe ka zawh hnu chuan chu kawng thlang deuhah chuan thlam a lo awm a, tah chuan ka chhuk ta a. A hmunah chuan chu thlam chu lo hlui tawh khawp mai, bang pawh nei mumal tawh lova, a chhuat pawh awng heu huau tawh. Engtin tin emaw chhuat chu tifaiin ka thu chawl a, mual lehlam chu lang hring nghulh a, chu lam chu thlirin ngaihtuahna em em pawh nei chuang lo chuan ka mittui chu rawn luang ngiai ngiai a. Khua chu tlai ruih tawh a, ka phone chu phawrhin kan en a, a lo la in switch off. Ka han on a, signal pawh lo awm hlauh. Ka on atanga rei lo te ah ka nu call ka dawng nghal a, phone ka la chiah chu tap tuauin, Khawngaih awm bawih te rawn haw vat rawh min ti mang ang lutuk, a rawn ti a. Khawmaw? tiin ka pain min rawn be zui a. Bawihi, khatiang a awm tur a ni ngai lo, lehkha thiam mifing i nih kha, kan bulei awm kha a ni him zawk alawm. Rawn haw leh phawt teh, pawi khawih tui ni lo tih kan hria nia, a rawn tih chuan, A nih tunge pawi khawihtu chu? ka lo ti vat a. Kan hre thuai ang, rawn haw phawt rawh aw, a ti dam leh thlup a. Ngaw rawh pa ka lo la haw rih lovang, engkim in hriat chhuah hunah chauh ka rawn haw ang ka ngaihtuam loh ka tha, tiin phone ka dah ta daih a. Khua thim tan a, rannung hram thawm chi hrang hrang te pawh hriat tur a awm tan a, ka awm chu nuam chiah lo khawp mai. Ramhnuaiah pawh kal ngai lo kha mahni maiin zan hun ka hmang dawn chu ni si a. Ka ei tur pai te chu eiin ka puan ken chu ka phah a, rem lo tak chuan ka mu zal a. Ka kal chau deuh bawk aniang, ka mut a rawn chhuak riai riai a, hlauh hre miah lo a mut thilh bo hmak chu ka chak tak zet a ni. Chauh tawngkhawng nen ka muhil ta riai riai a, mahse rei hlawl lo. Chung rannung hram chi hrang hrang karah chuan ka hminga min ko ni awm tak ka hre tel ta tlat mai. Ka benga chian em avangin ka harh nghal kawk a, ka thu ngil nghal at nghe nghe. Kan ngaithla leh vang vang a, min rawn ko leh ta. Ka hming pum ngatin a ni leh nghal. Ka hriat sual mai mai chu ni lo tih ka chiang khawp mai. Thlam chhak hla ve deuh atanga min rawn au ri niin ka hria. Chutianga ram palai lenga ka hming pum ngat a min ko ta chu hlauhna na men lo chuan min man nghal a, ka khur ti tih ta hial a. Ka phone chu la vatin Zuala biak ka tum ta a, signal lah chu tha lo viau leh nghal. Mahse, ka vawi khat call naah chuan a tlang ta hlauh va, a lo la rang em em mai leh nghal. Hello pawh rawn ti hming mawi lo chuan khawngaih awm a rawn ti nghal tawng a, ka awmna pawh sawi hmasa lo chuan lo kal vat rawh ka hlau lutuk ka ti chul a, ka tawng te chu bah nuai mai. Thla phan hmel takin ka awmna chu min zawt leh a, ka theih tawp a chiang chuan ka sawi a, ka thil tawn mek te pawh ka sawi bawk. Mittui tla pur chung chuan ka thu khur leh ta hlawk hlawk a, min kotu aw lah chuan a kha tawkin min rawn au leh thin. Min rawn au apiang chuan a aw chu rawn hnai telh telhin ka hre leh nghal. Ka rilru chuan ka tawngtai a, enge ka sawi ber pawh ka hre chuang lo. Min kotu chu rawn hnai zel a, hmeichhe aw ni, thlam chhak lama kal ri chu ka hre thei ta. Han biru a che sawn turin tha ka nei tawh lo va, thlam kilah chuan beng hupin ka thu khur hlawk hlawk ringawt. Chutah le, thlam leika chu rawn rap ri ta rap rap a, kei chuan ka lo en tawp ringawt. Thlam chhungah chuan a rawn pen lut ta, amah ka hmu chiah chu ka tlu lo chauh a ni. Min rawn kotu thlam a rawn lut mek chu keimah ang chiah hi ni a, a hmel, a sam leh a pianphung engkim chu danglamna reng reng kan awm lo. Phawk fe chuan ka lo en reng a, ani lah chu nui vei tha a, thlarau nge mihring a nih pawh ka hre tawh nek lo ve a. Chutah ka hmaah chuan rawn kun hniamin hnai zet hian min rawn en a, I unau nui kalsan tak ka nih hi, ramhuai ka ni lo ania, a ti chang leh fak a, a thusawi chu engmah awmzia ka hre lo. Unau ka nei lo, tu ngei nih engei duh? tiin ka thu sawn a, ani chu thawk hak pahin ka thutnaah chuan a thu a, meizial phawrhin a zu vei hlat hlat a, mihring chu ni ngei mai. Kan inang em em mai bawk si a, ka unau nu lo ni tak tak a nih chuan phir kan nih ka ring hial a ni. A en ngai en a ngawih vang vang hnu chuan zanin hian kan pahnih kan thi ang a rawn ti ta mai a. Engvangin engei pawi ka sawi ka lo ti vin tuar a, a ni chu nui sakin chiang fahran a min rawn melh hian nun nuam lutuk i neih vang leh hrehawm tuar tura min kalsan avangin a ti leh sap a. Ka phone ka ban chiah chu call duh tawh suh an rawn thleng tep ang a lo ti leh a, zawhna tinrengin ka khat, he nu hian engkim a hria nih hi. Ka zawhna mitmeng chu hrethiam ni awm takin engkim ka hria lawm, a chhan chu i bul hnaia ka awm reng thin avangin tiin chemte zum tha zet chu rawn phawrh chhuak ta zal zal mai, ka hlau lutuk chu chetsawn pawh ka tum lo. Ti suh engmah ka hrethiam lo, i awm ve tih tunah ka hre chiah min hrilhfiah rawh ka ti lawm lawm a. I bialpa rawn thlen hmain kan tihfel vat a ngai lawm, tiin a tho va, ka lo en tawp ringawt. A nih tualthattu kha i ni em? Ka ti leh hram a, a hmel chu urh sun tawh em em a, a mittui a tling pam bawk. Tawng seh chilh niai hian, Ni e, i hming ka that a, an rinhlelh reng che hi, ka hlawhtling khawp alawm tiraw unaunu? a ti a, ka unaunu chu nih ngei hmel si a, a rapthlak ka ti takzet a ni. Chutah zawi muang chuan min rawn pan ta, ka bula thingbung lian tha leng lawng chuan ka vawm ta pawp a, a lu ah tak ka vawm fuh. A chemte ken lai chu thlauhin a let tawp a, a lu chu dawm vang vang mai. Chemte chu ka chhar vat a, thlam lam pan a rawn tlan ri ka hre zui bawk. Zuala nih ring ka thla pawh muang deuh huai a, ka rin ang ngeiin Zuala chu hah hmel zet hian a rawn lut a, a hnungah ka pa rawn lang ve bawk. Ka pa chuan min rawn pan vatin, Bawi i tha em? a ti nghal a. Aw tha, kha nu kha, ka ti ringawt a, chu nu pawh chu rawn tho ve in a chal vel chu thi hnuang a, chutia keimah ang chian hmu chu Zuala leh ka pa pawn meng phawk nasa mai. Chutah Zuala chuan lo chelh vat in, Che suh, thu rawh, tiin a nem thu sawk a, a ban chu hnung lamah a phuar nghal bawk a. Ka unaunu nih kha, ka tih chuan ka pa chuan, Ka hria lawm, niminah khan ka va chhui vek a, mahse hetiang em em a ni thei ang tih pawh ka ring pha lo, engtin nge helai rawn thlen thei a? a ti a. Ka hre lo, min rawn thah tum, ka ti ringawt a, Zuala thinrim chuan, Engvanga thah tum ngei nih, eng ei duh han sawi teh, tiin a han sawi deuh va, mahse ngawi ngala engmah a sawi lo. Hmeichhia nia kut han thlak em chu hreh hle mahse a thin a rim tak zet tih erawh hriat theih a, ka pa thinrim chu ngawi run thung a, hei hi thinrim changa tih dan thin a ni. Zuala chuan thil eng eng emaw chu zawt mahse chhanna a dawng lo. Chutah ka pa chuan, Remruat Diki ni tiraw? Aw lawi lek lek hian a rawn ti ta a, chu veleh chu hmeichhia chu a mittui a rawn luang ngiai ngiai mai. Police chu ko vat rawh u, a ti sap a, ka pa chuan, Ka phone tawh, a lo ti vat a, an rawn luh dawn khan a call tih ka hria. Enge heng thil hi tihna chhan? a tih chhunzawm leh a, Remruat Diki chu auin a au a ni ber. Tap pur chung chuan, Ka hua che u ni, ka haw lutuk che u, ka vanduaina chhan hi nangmahni ni, ka nun in ti chhe vek a nih hi, a ti chiam chiam a, Zuala nen chuan kan ngawi reng. Ka pa chu ngawi vung vung a, Pathian neitu ni bawk a, aw dam dup hian a rawn tawng chhuak leh thei a. A pawi ngawt mai, kum tam tak kal ta a ni tawh a, chhungkaw tha tak neiin i unau nu anga nun tha tak i neih hi ka lo beisei asin. Hetianga dik lo taka thil her chhuah tir kher hi a that loh zia nang pawn i hriat ka ring, a ti a. Pa, ka unau nu ni tak tak em ni? tia ka lo zawh chuan ka pa chu bu nghut a, Ni e, i phirpui nu nih hi. Kan hruai haw dawn lai che khan home neitu nu khan hruai tel ve mai turin min ti a, mahse, kan hna la nghet lo nen hreh tak chungin ka enkawl zawh ka rin loh thuin ka hnar ta kha a ni a, nangmah kan buaipui leh kan hmangaih lutuk che vang khan a awm zui zel dan pawh ka lo ngaihven zui ta lo a ni, a ti a. Remruat Diki chu en leh a, Chuvang chuan em ni min huat a heti zawng kan chungai chet tak mai, a ti zui leh a. Remruat Diki chuan a en ngai en reng chung hian, Ni e, ka len deuh hnu khan fa tan min la tu chun awm a, home ah khan ka sei len hman avangin ka nu leh ka unaunu chanchin chu min hrilh a ka hria, nangin min hnawl thu te pawh, mahse, inawmna engmah ka hre lova, hriat pawh ka tum ngai lo. Ka nu leh pathar te chuan fa tan ni lovin chhiahhlawh tan min lo la lek hi lo ni a, ka nu ka pa tia ka koh pawh phal lovin ka pi ka pu ka ti thin. Tih duhdahna leh enhranna tinreng ka tuar a, kum 14 lek ka ning ka thianghlimna pawh ka pu ngei chuan min laksak a ni. Inchhunga engkim ka thawh hnu lamah zan lamah ka taksa zawrh luih tir thin ka ni a, aman erawh ka hmu ve ngai lo. Chutiang chuan kum tam tak ka nun ka hmang a, ka awmna hawm a kir leh ka tumin a theih tawh si lo. Chuta tang chuan hnawl leh duh loh ka nihna chu lian ta ber a, khawvel chu ka hua a, ka unau nu ngei pawh chu ka it sikin a dinhmun atanga hnuhthlak hial ka duh ta a ni. Ka theih ang angin in chungchang te ka chhui a, tuma hmuh leh hriat lohin Zorinsangi ka zui ru ta char char a, tualthattu ni an lo rinhlel a, damchhunga lungin a tan theih nan hma ka la ta a ni. A thawhpuite nen hlim taka an awm te, inhmangaihna te ka hmuh khan ka dinhmun min hriat chhuah tir zel avangin tlu chhe vek sela, keimah anga nun beidawngin awm sela, ka lungawi ber ka ring ta a ni. In inbul leh inchhungah te ka awm ru reng thin a, in nu in room a hmuh pawh kha keimah ngei ka ni. Tin, a lehkha hnutchhiah pawh ka chhiar hmasa vek a, a kalnaah hian ka zui ru ta char char a, ka rilru thlakin engkim hrilhfiah thah ka tum ta zawk a, ka thah zawh chuan keimah pawh inthah ve nghal ka tum a ni, a ti ta mai nih chu. Zuala chuan a thusawi zawng zawng chu lo record vek a, ka lakah sual hle mah se, ka unaunu ka thisen zawm a nih miau avangin a chanchin chuan min vel a, ka mittui chu ka hru mawlh mawlh mai. Heti zawnga hma la lo hian i harsatna te chu sawiin min rawn pan mai la tha tur a ni asin. Pawisawi lo nunna pathum lai kan chan phah a, a pawi tihna pawi nei lo em ni? Ka pa in a tih leh chuan ngaih pawimawh loh hmel zet hian a nui a. Mi nunna ka lak khan ka hlim tlat a, hnehtu niin ka inhre thin, a ti mauh mai. Ka pa phone chu rawn ri a, police ho chuan kan awmna tak chu rawn zawt tha leh a. Remruat diki bawk chu rawn tawng leh in, Police kuta min hlan loin min that zawk mai rawh u, nun hian ka tan awmzia nei chuang lo, tiin hnuai lama melh a, a nun chu hrem hmun ang mai rapthlak a ni tih chu a mitmeng atang pawh chuan a hmuh theih riai ruai. Ni lo ve, Zoram pum luah khattu he tualthahna mawhphur tui nih zia leh a sangi thiam lo a awm loh zia hi Police hma i puang a, taninah chuan Pathian i au dawn nia, Zuala pawhin a lo ti ve a. Ka pa chuan, Dan angin i thil sual tih man chu i hmu ngei tur a ni ang, i tan kan tawngtai anga, tanin atanga rawn chhuah hun i neih chuan kan inah i rawn haw dawn nia, a ti ve thung a. Ka pa hi chuan Pathian hi hmu chiang bawk a, hmangaihna kawngah pawh pa ropui tak a ni reng a ni. Police an rawn thleng a, ka unaunu chu kutkawl bun tirin an hruai a, kan vai chuan chu thlam chu kan chhuahsan ta hlawm a. Thil sual titu man a nih tak thu chu a darh nghal chuai chuai a, kohhran hruaitute leh thalai hruaitute, misual a ngaih ka nih lai min hlatsan vektute pawh chuan tawngtaina te rawn neih leh tak kha. Remruat Diki chu jail ah khung a ni a, ka pa nen kan tlawh fo va, kan kal apiangin ka pa chuan a tawngtai sak ngei ngei bawk. A hmel te pawh nung ta deuh a, kan Bible pek pawh chhiar fo thu sawi nghe nghe. Kei pawh ka thawhna ngaiah chuan hlim takin ka kal ve leh tawh a, Zuala nen chuan inngaihzawnna thu engmah la thlung chuang lo mai la, kan thinlunga thu awm erawh kan inhmuhsak ve ve tho. Hlim takin ka nun ngai chu hmang leh mai la, ka rilru kil khat a riak ve reng thin erawh ka unaunu Remruat Diki chu ni.